Good morning good morning tunah hian zing dar sarih a ri chiah a hei enge ni kha Republic Veng ka thleng a ni vawiin chu ahh kawngpui lamah maw black top lamah kan ride ve zawi dawn a ni. Destination unknown kal tumna em em pawh ka nei chuang lo tihian seling lamah tlan phawt ang a seling lamah ka tlan phawt ang a tichuan ahh Thenzawl atangin ka kual let mai thei a ka peih dan a zirin chuan hei ka bike khalh lai hi lo hmu a thumbnail te pawh an lo hmu tawh mai thei a. Xpulse 204 V inline 4 edition a nia an ti leh awi awm awm loh ta an awm mai se la aw si a ringawt ang tak a na Suzuki GSX S 750 naked bike ka hmuh tawh a. Naked super kan ti dawn mi super sport kan ti dawn mi ka hre ve chiah lo a inline four naked ti mai aw ka hmuh hmasak ber a taka ka hmuh hmasak ber te zing ami a ni a L_B_S Suzuki a an display a kha ka va chuang chhin hman a ka va lawm ve hman a ni chuan ka awt ta em em a chuan hei tunah hian G_S_X S750 chu ka la nei ta chuang lo va hei chu ka thei amah zira P_C bike a ni hi hei a tho tawng em aw ti buai lo mai ang ka naked bike aw em em chu ka la nei ta chuang lo a amaherawhchu hei thiante unaute zarah Eng chu kan long ride pui chhin dawn a ni tih kha ka rawn report zuai a ni. Khawchhung chu a ninawm tep a ni hei tlan han pelh zung zung kha a mawi bawk si lo a rem bawk si lo maw bakah hlauhawm hrim hrim. He zem pawh ka thleng tawh a hei city bus hi te an ding an stand kan thleng chu te an din hi ngai thin bawk si a chuvang chuan khawchhung block hi chu ka peih vak lo a ni kawng kual vel khu la dam bawk si an ti chiang ila corner ah kan phal thuai anga zahthlak dawn si maw chuvang chuan ka la insum hram hram a ni. Kawngpui kha a tle bawk sia a huh tle nge a ro tle nge ka hre thei lo a maw a awm duh khawp mai hei lai chu dam leh em em tho a chung vel chu ni e. A nuam dawn khawp mai. A phih chinah chuan amah erawh chu Mizoram kawng ing euh kual kawi ngil tuai terek vel a inzat pawh a a in support chiah lo em em a ni aw tih kha an ngaihtuah deuh a ni. Upright naked dual sport kan lo khalh hrang bawk sia maw hei chu naked ni tho mahsela engtin nge ka tih ang a sporty ve deuh hlek a maw mahse overtake nan chuan nuam ngang mai fourth gear ah pawh la pawt vuk vuk mai lo mahse vawiin chu bike review tur vel a kal ka ni lo a comment pakhat ah khan ah off road ringawt chu ninawm ve a ahh long ride a ti ve la tih kha a awm ta a dik khawp mai. Ka bike hi Xpulse ka Xpulse ka room lian a hi maw full nobi tyre set chauh ka nei rih sia tyre thlak reng hi a ninawm ve deuh hlek a chuvang chuan tyre set dang super moto rims vel neih leh tum ila Pathian zar ang an neih theih chuan hian thlak zung zung in off road leh on road pawn maw tih ve zeuh zeuh hi a chak awm tawh khawp mai off road. Ngawr ngawr chu ramhnuai ngawr ngawr chu aah a hmuhnawm loh chin te pawh awm ve in ka ring a ka hrethiam khawp mai chuvang chuan le Eng engmaw bike dang dangin kan ti chho thei tur ah ngai ila maw chu ka rawn sawi pah a ni hei tawngtai na ka pel chiah a tiang anga mumal taka vlog hi neih lohna rei tawh khawp mai ni rawh u ka rilru a rawn awm thut tunah hian bike hi ka ta ni lo a ka thianpa ta ka hawh a nia GoPro hi keima lam hawi zawnga ka dah hi mf ralte ta ka hawh a nia maw chu chu ka inhawh khawm nasa khawp mai keimah pawh hi ih Pathian ta ka nia keimah ta ka ni lova hawh chap vek ka ni hawh chap vekin ka ride a ni tikhan tih la tak tak a na ih tun ka video hnuhnung ber a mi khaw ni lo mimsa a ni si lo hma chiah khan video ka upload ah khanin comment pakhat ka dawng a vuan loin i khalh thiam em tih kha ka dawng a khami rawn comment tu khan i lo en chuan vuan loin ka khalh thiam aw hei G_S_X S750 pawh vuan loin ka khalh thiam a ho e tak tak na ka rawn uang mai mai a nih kha aw chuti kha tih a inla dei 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 hian lo ti ang e a ni lo ania vuan loh te chuan an khalh thiam fur alawm tawh mahse muang chang vuan loh kha chuan a har deuh a tia kan tlan chak tawh hi chuanin amah leh amah hi stabilize a ko tum khat a tla der ania petrol a heh ropui ka thun full vek a ni aw car nen inang deuh reng a chu chuan kawng chhuk ah chuan ka off char char dawn a ri a nalh tih vanga on hlut hlut kha ka tum reng reng lo. A vawt hle mai a sports tourer hi ka khalh chin chak khawp mai ding chu naked street a nia engte awm mawi zia chu ṭial chhum wow Thorares ekhai. Ka hmu phei zel tur a ngai ila aih nal ve ka zun chhuak tawh tawh zung phawt ang umm a mawi khawp mai zing kar hmuh a hmuh ah chuan hei hei te mai hi nia the beast the small beast 750 lai chu a ni ve a hei hian mx riding gear nen a inhmeh ve tho emaw a inhmeh ve chu ka ring tho a ni. Chuan chu street bike a nih street aw ha naked bike a nih chuan a inhmeh tlangpui mx dress leh naked bike hi chu a inhmeh a ni ka inti deuh duah a nih chu umm kan kal leh zel mai Pathian thu ngaithla lawk ila Samuela pakhatna bung khat chang 17 atang vel kan chhiar ang e chuan nakinah ka sawi chhunzawm duh a tin Elia chuan thlamuang takin kal rawh khai. Israel-te Pathian chuan i thil dil chu pe che rawh se tiin a chhang a. Tin, ani chuan, I chhiahhlawh hnu, i chhiahhlawh nu hian i mit lo tlung rawh se, a ti a. Chutichuan hmeichhia chu a kal ta a, chaw te a ei a, lungngai hmel a pu ta lo va. Tin, zing takah an tho va, Lalpa chu an bia a, an haw a, Rama khuaah Rama khuaa an in chu an thleng ta a, tih kha ni sela. Kal leh dawn tawh ngaw. Aizawl khawdai thil bik bik chawl nghal vek ang thleng tlan pui tum loh nghal ang a. Kha kan kal leh dawn a hei zung ve tur tur mai vaipa pawh e pipe a lian a niang a tui haw lian tlat le engpawh ni se tuna Pathian thu ka rawn chhiar a kha Samuela bumi a ni a a then chuan in hria ang a Elkana nupui kha a ni maw chanchin a ni a ani kha rai thei lo va. Elkana kha tar tawh ve tho si ang a, maw an upa ve tho ang a, an rai thei si lo in nihna kha rei tawh se. Chuan chuan a pasal Elkana khan nupui dang te kha nei leh vel a tih te kha a ni maw sawi chhuak tawh dawn. Chuan hani kha rilru na em em a ni, a pasal fa a pe thei si lo a, a rilru na a. Kha kha temple ah va kal a maw Pathian biakin ah ning chu temple ah va kal a tichuan a va tawngtai a va tap ta chiam a. Puithiam Elia khan hmeichhe rui emaw te kha lo tia ani khan ka rui lo sin ka pu tih velin sawi ta a ni a khami bung kha in lo chhiar anga Samuel a thawn khat bung khat thu a ni ta maw chuan a tawngtai a Pathian hnenah chuan umm. Eng nge ni a beidawng em em mai ni a nunah khan a beidawng lutuk hmanlai te chuan ih thuthlung hlui hunah te chuan hmeichhia in pasal a neih tawh a rai theih loh chuan ih engtin a tiang a hrehawm dawn a ni maw tunlaiah tehkhin tur ka hrethiam chiah lo ah an an ngaihdan chuan Pathian thu Pathian thu i awih lo aniang thil sual tih i nei aniang i chungah an chhia. Lawh tun awm aniang emaw ngaw curse i nei aniang curse eng an chhia i nei aniang tih ang chi kha nei thin a hmeichhe tan chuanin a hriam dawn em em hian ka hrilh ka ring a chuan khami vang khan a rilru kha a Pathian hnenah dil a ni chuan puithiam Elia khan ka fanu kal la tih ka chhiar ang khan maw thlamuang takin awm rawh ah Pathian chuan i i duh zawng chu tih sak che rawh se tih lampang type in maw a ngai ang chiah chian ka rawn kuat chhuak lo a a ti ta tichuan ani chu. Ah lawm takin lungawi takin ah a let a inah te chaw ei leh rei tak chaw ei lo a ni maw chuan chaw te ei a a lungngai chhunzawm ta lo a tih a ni kha maw lungngai chhunzawm ta lo a a tawngtai zawh rual rual khan a rawn rai pung lo maw zing chuan a dawt leh chiah zing takah an tho a lalpa chu an be leh a maw lalpa chu an bia a tih kha a ni chu chu ka sawi duh nasa chu hei nangni pawh kei pawh a ni tho hei beidawnna tam tak ka tawk thin a. Ih chang chuan Pathian hi a awm lo man le aw tih rilru put lek lek chang hi ka nei thin a ni beidawng thei lutuk a ni beidawng lutuk tunah pawh beidawng mek maw beidawng mek in la chho veng chawp vel mai mai ka ni tunah hian eh thil chi hrang hrangin min tlak bawk a sawi vek kha a ngai lo a social media ah chuan ih harsatna lian tak ka nei a ni tih kha min lo hriatpui ula tirhkoh pawh lan hling a tiang em em kha chu a ni lo ang maw mahse khalai Pathian thu khan tuna ka beidawnna em em. Ka lungngaihna ti mai ang lung a ngai a ni ka lungngai hman a ni hemi kha khalai Pathian duh khan min rawn deng dawt mai a hani kha vela khatah Pathian in a chhia a chhang lo mahse a tawngtaina kha a ring a ni maw a tawngtaina kha a ring a ti chuan a lungngai chhunzawm ta lo a tih a ni maw a lungngai chhunzawm tawh lo chuvang chuan vawi leh khatah rawn thawk hluai lo mahse lungngai chhunzawm lo a chuan Pathian biak an thulh lo maw Pathian biak an thulh lo Lalpa liam tak tak lo niang ka inkhawm tawh lo vang nangmah ka tawngtai tawh lo vang ih ka be tawh lo ang che ka ring tawh lo ang che a ti lo reng reng maw rai dawn chuan inhre vek nupa nun hman a ngai a thla thla engzah nge nghah ngai maw ih thla khat thla hnih hnuah mi rai tih an hriat chauh chu khatiang zawng zawng tin tluang tak pai a ngai a thla chu chuan khatiang kha a ni a process kha a thui a ni thla kua a tlem ber a thla kua a ni maw. Chuvang chuanin eng nge ka sawi duh taka chu i lo beidawng a ka lo beidawng a ka lo tawngtai thin a ni Pathianin ih amah thu vekin ah eng nge niin amah thu vekin min chhang thin a tawh in duh apiang ka tihsak ang che u mahse in dil a in dil dik si lo tih kha nangmah nangni amah a inawm leh amah nangni a awm chuan in duh apiang dil ro tih a ni kha in duh apiang dil ro tih atang khan ih kan kai kan pawt chak thin a a hmaah khan ih nangni amah a inawm leh maw a ani nangmah a a awm phawt chuan tih lampang a ni kha maw ka thil hi ka bai hat rei thei lo lutuk a awmzia chu Pathian kan hnaih reng a ngai Pathian duh zana kan awm reng tho a ngai kan duh apiang dil a min chhang tur chuan Pathian duh dana kan awm tho a ngai tih kha eh ka sawi duh a ni awmzia chuan i beidawng a i tawngtai a chhanna ka dawng lo chuti kha tih te i beidawn viau lai pawh khan ih Pathian biak thulh lo la. Tawngtai thulh lo la, tawngtai thulh lo la, ai theih chen chen a inkhawm thulh lo la maw inkhawm kim dap dap te chu har ang eng pawh ni se Pathian theihnghilh in maw Pathian hel san ka tih tauh san ni awmzia zang a ti lovin ih tih dan ngai bawkin Pathian biak leh tur a ni tih kha ka sawi duh vang a ni chuan chhanna kan hmu ta chauh thin a ni. Vawikhat kan dil hi Pathianin a hria a, chuvang chuan thinlung na tih tak zet a kan dil a, ama a duh zawng anga kan awm a, a duh dana kan awm na nana chuan thlamuang taka kan awm mai tur a ni chaw kan ei anga tui takin kan hmung a hlim takin kan lungngai chhunzawm tawh lo tur a ni tih kha enge kan sawi duh a ni mahse sawi hi chu awl a keimah tak lai mek a nia lungngai hi chu a awm loh theih loh mihring mipa nih chuan maw chu bik takin chhungkaw pa ber nih phei chuan mawhphurhna hi a sang a ih. Tinge ka nupui fanau ka chhungte eng nge an ei ang engtin nge eng nge an eiin an in ang engtin nge ahh He ka ba hi maw he ka ba engtiang ka rul ang tih zawng ba te kan nei ve vek a ni. Ba nei lo mihring hi kan awm vak ka ring chiah lo a mi lian ber te thleng pawh hian mi hausa ber anga kan ngaih pawh hian chuvang chuan Pathian kutah dah ila maw kan tih theih loh chin hi chu Pathian a ti thei tu Pathian kan nei tih kha hria ila ring tawp mai ila hunah chuanin a rawn che leh em em ang maw marawh chu nangni a amai inawm leh. A ni, nangmah a awm lai a kha aw Pathianah kan awm reng a ngai a nia. Helaia duh duh hun a va sual a chuan Lalpa tih leh rawt chuan in awmzia awm vak lo mai thei a ni tawh. Ti kha ka rawn sawi deuh duah a ni khu truck khu ni khu clutch plate mui rum rum tih lah a clutch plate a ni lo brake plate ah brake pad brake pad leh drum brake a hmui nasa mai rim chhe lutuk. Tumah lo chho lo hram rawh ka ti nung peih lo lo chho lo hram rawh min sa zuai dawn mawle tlan zel phawt ang chhum a tam em mai vawt si ti ti peih rih lo tunah hian dar sarih leh min sawmli panga ri tawh a vawt tha ngan ngan tak a ni nichina khi lai atanga a va mawi e en teh u ka tih kha ka lut thla a ni hi a va vawt e ka ti leh dawn a ni tunah chuan a va mawi a mawi tawh vak lo dawn chuan a vawt tawh a ni vawt tak a ni tuikhur lu velah a elevation a in ang vel tur a ngai la tuikhur lu velah atangin kan hawi thla leh ang a a va mawi e kan ti leh mai dawn nia aw a vawt tawh khawp mai ka huh dup mai. I am hungry. Thu tui kan in lawk mai dawn ni aw thu tui in chak awm deuh na hi a awm em awm rih lo ni hi a in rih lo mai aw. Signal light te vu vu a Tlan ve mai mai aw kawng a nuam chho tan dawn chhuk zawng kha chuan hre awm a. Tiang big bike ah chuan rev matching te trail braking te body positioning te pawimawh khawp mai. Hnung brake a tha lo bawk ania a awn pui tak tak a ngai taksa hian tiang a nih loh chuan a engine torque in min pawt ngil zel a. Nuam ngawng Woohoo ni tawp mai ni power rim rim chu fifth gear pawh an hmang hman leh nei em hei third gear a la vawt lutuk a ka kut ka hand ka grip strength a awm lo ka vuan nghet thei lo. Kem a vuan nghet thei lo vawt lutuk a uai ṭung ṭung a ngai ni lo chuan min pawt ngil zel. Ah va tawk nuam khawp mai once in a lifetime buaithlak ta ber chu tunah chuan tiau chhum hnuaiah ka lo awm avang hian ah hei ka tawng a ka thawk deuh hian a hu zel a helmet te ka tarmit te a fiah lo nghal pawt chuai nghal zel a a class lo tlat an tlan dawn thin a lo khawih zel a khaih elh nasa tak a precious water point tuikhur hlu precious watering hole. thing an va ngah ve aih tihian voice a clear tho ang chu maw ehe a pik pawp pawp mai ka gain siam that ngai ni hi ka voice a chher mai thei ni. Kawng hlui lamah hian kal lawk teh ang rilru a awm ve tlat a chuti khati lam a ni lo a thil tha tih hi i intihhmuh tawn ang u tih hi ka rilru a awm ve deuh a ni maw tunlai tak chuan mahni tan a nun ni lovin midang tan a nun hi hei C_C_T_V studio production ahh kan ni a ehh U David-a nen maw ka partner ka unaupa. My brother from another mother an tih ang chi nen hian tunlai chuan midang tana nun tih lampang hi midang tana luan chhuah tih lampang hi kan rilru hian a awm tlat reng a maw chuvang chuan helai hei kawng an siam ahh an siam thar atang phei chuan helam hi hlawh pawh hi a hlawh lo riau hian ka hria a chuvang chuan bus hi present kan pe lawk ang. Ka mit thip lutuk nangni pawh hlim takin hmang dawn nia bye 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 bye. Engzah nge ka pek engzah nge ka donate chu lan kher a ngai lo maw tlem zawng kan thinlunga thawh zat ang ang hi a pawimawh em em a ni tih kha. Kan sawi duh a ni. Tichuanin Selingah hian chawk a it dawn nge Seling dawtah eng nge ina tur awm e Khumtung Khumtungah chuan eng Khumtungah tak hei chuan a hma dawn lutuk kawng a ro tan e Yahoo Thil tha tih reh reh hi maw kan tih lan duh kher na chhan ah pawh dei dei lampang an lo ti suh a min tih pawh a ni la a ho em a nge maw le a mi zawng zawng a tih lawm thei leh nia ih kan thil tha tih ti mai ang mi kan tanpui te pawh a niang kan tanpui te aiin keimahni hi kan lawm zawk emaw ni aw tih tur khawp hianin thil tha tih hian mahni tan a ni maw rilru hrisel tikhan nilengin ka mut ka mut chu a fuh ngawt ang nilengin mood off ka nei kher lo mai thei a ni Pathian zarah maw Pathian ropui nan ni sela ka sawi awmzia chu ih tunlai chu Pathian hian tu engtin nge ka ti ang a hring a hran hian hmanlai ang khan van atang te mai el atang te mi rawn be tawh lo a ih chu hring nunah harsatna tam tak ka nei ka tih kha a chhanna Pathian hnenah ka dil a a chhanna hi mak deuh deuh atangin ka dawng a maw ih thla hmasa kha ih kohhrana ka piano play ania chawlhni chawhnu ka hman lo theih lutuk a chuan a chawlhni tawp ber kha chu ka hman ta hram a. Chuan khami chawhnu ah khan inkhawm a mahni inhai vur duhna lutuk mahni hlawk duhna lutuk thinlung hi ka lo nei emaw ni aw mahni hmasial lutuk tih hi ka inngaihtuah ta khatiang midang tana malsawmna nih lampang thu kha kan chawhnu thu hriltu khan a sawi ta chiam mai a kha kha Pathian chhanna ka ngai mai kei chu maw a hring hranin Pathianin min bia a kan inper ang a tih lampang kha chu ka tuipui ve vak lo. Tikhan a mite tlang kal tlang te bible lama a thu ziahna bu atang ten Pathianin min chhang thin a ni. Eh mithiam ho in an sawi thin chu tawngtai hi Pathian kan biakna a ni a, bible chhiar te a thu kan ngaihthlak te hi Pathian min chhanna a ni an tih fo thin hi kei chu ka pawm tham mai a chu chu eh khami zingah khan Pathian in min chhanna zingah khan midang tana luang chhuak tur tun Christmas chu nge midang tana luang chhuak tur a tih ka ni a mihlim tawngkam takin a midang tana luang chhuak tur a tih ka ni avangin ka theih chen chen hi chu tih ve ka duh tawh a ni tih kha ka rawn sawi duh a ni chu chu ih haters chuan min hate dawn tho a maw mahse ih thlarau thianghlim eh chenchilh mi in i lo ngaithla a nih chuan i hrethiam mai ang ih keimah tan keimah mawina keimah ropuina tur atana tih ka nih loh zia chuti khan i hrethiam mai ang nang chuan maw chuti ni lo a eh negative ve hrim hrim in mi hian a awm a vanramah pawh phunna tur an hmu tho ang. Lung hlu lo tlep tuar anga kawt lai khan tul teh tuar lo ve an ti hram ang maw chuvang chuan ih eng nge ni phun tur chuan phun dawn tho tho engti kawng pawn an phun dawn tho tho tih kha ka sawi duh a ni.